Hello hei aw tinah hianin Buichali lei thlen hma deuh ah tawng lui bulah ka awm a khitah khianin highway ania khimi highway atang khian motor tunah khan a tlan liam a hei tumah an la awm lo va ah sir velah hian an sawh chhuak em te kan han ti a hei kan en vel a vai ho hi pahnih pathum vel kan luhpui a. Tui hi thuk si a khu tlawng luiah khuanin motor pil daih mai a a motor awmna zawng pawh kan hrelo a mihring hi engzah nge chuang pawh kan hre chuang lo a tun deuh mai kha a ni a ka hma tlan an nia ka hma deuh mai a tlan an nia hei tinge na vang khawp mai sairang lam kan han phone a an uai mek te leh. Aw a eng motor nge tih pawh hi kan la hre lo ni hi hei an thiante pawh hian an hre chuang lo a ni hi ral lehlam an hat awm an nia a ri deuh rum rum an ni hi a hre hmasa an nia ni ho te nen hian kan kal a hei tunah hianin khutah khuan khutah khuanin a liam thlakna lai tui chu an ta hei a glass te a ni a hei hi eng motor nge kan keng chho ang a kan en dawn nia heng te hi a ni a tunah hian tih theih kan nei tlem khawp mai a mihring te pawh han in. Zawng viau dawn pawh ni ila lui khu a thuk tham si a a zu ko a sang bawk sia tih ngei na awm vak lo a ni hei a zia lo khawp mai nia hei a englo velah hi chuan ah eng nge mawni a sumo te a ang kan tia hei car lampang deuh chu mawni awk te kan ti a nih hi.